Ruma kan tutorial tur chu CSC Gramin e-store hi ani CSC Gramin e-store zia chu CSC 10 grocery emo adang item sang online manga customer te hena anin zor chuana turania chumi tan chuan CSC Gramin e-store app si a oma he hi ni a nakina chiang zokin karon soyanga ti chuan a back end CSC 10 thil an zo na turata na poimo apps pahnih oma heta hian my grocer business app ti hi oma heta tang hian an thil zo turte an chhop chuak anga ti chuan CSC Gramin e-store tang hian customer ten an ron lei to don ani ti chuan heta hian apps pakhat oma my grocer order ti hi a zia chu khami CSC Gramin e-store customer ten an installa an order kha a kaldan order omem engchin nge ship ani to em deliver ani to em ti na chi zong kha monitor na apps kha vele ni zia chu avai hian apps pathuma ti na ni a apps pakhat jok hi chu CSC 10 an customer ten install tiranga khata tangan chana tur khania chu CSC Gramin e-store ani a chuan pakhat chu CSC 10 product an zot na tur hun a product item ho kha an than na tur kha microser business app ti hi ni a order oma order an monitor na tur kha microser order a ti na ni chu ti chuan CSC Gramin e-store hi kan zir chiang photang ti hiang kan luta CSC Gramin e-store CSC in register ho dor rang kha heta tang hian aron lang don ani tuna hian faith ti dor a kanom meka ti chuan adanga kan thak du chuan dor dang kan zon du chuan he common service center keifang ti te techno hub bazar veng CSC mission veng ti te ron lang ta ni entenan CSC mission venga hian customer chuan alei du don ani chuan heta CSC mission veng ti hi ador du chuan atlik menga ti chuan eng item nge nei beauty and hygiene item aneya ti chuan bath and hand wash o item ti hin ron lang ta ni ti chuan tuna hian out of stock vekina da ria ti chuan alei don chuan online pangai o online shop pangaya kan shopping ang khan kan klikanga cart a hen alo langanga ti chuan cash on delivery vek turania online market pangaya kan thil le ang khan kan le mei don ani ti chuan engting nge CSC 10 kha kan dor mi kha kan lo en kolang kan ti chuan na china soi to ang khan microser business app tang hian kan product ho kan da don ani tuna hian ka ti chin na hian faith ti in kan register china CSC pakhat angin ti chuan ka dor hming alo langa store profile po hi thak vek theya ti chuan amot po hi hei home delivery only ti te omta pick up customer ten ingtin nge an kan product a khan leidan turang chi kha chuan amota hian home delivery and store pick up ti hi ka seleka ti chuan minimum amount atember kha ka dora khan kha ka product ho kha atomber somni angin ka da du za da theini ti chuan i deliver theina order alo oma i deliver thei chin kilometer alo langa hei hi i dor huang i ti zau du chuan i kilometer hi ti hian i chain i thak wal theya chuan i customer ten eng tikni ni ange an dor thei che ti hi delivery date ani a ti chuan monday chawa in dor tiri du chuan an makanga CSC Gramin store atang khan monday a chia dor thei turin ti khan monday itik chuan alo lang dona ti chuan tuna chuan ka dora tan bi khi chuan sunday chia in close turin ka in setting si ka siam dona ti chuan ti hian
ka da ta ni earliest delivery day ti hi chu i deliver thei ma ber ni kha ni maya voina order chuan today da chuan voina deliver kha dong tura beisei customer ten dong tura beisei inia delivery slot hi chu i delivery hun Monday ya dar som le som pahni in kara ka deliver theyang iti na settings kha ni maya chu tiang bokin heta Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday thlengin om don ani Sunday kha a om ve lo na chan chu na china khan dor thei nia khan Sunday kha katik lo wangin tuna hian om lo ani helai hian number of order per slot ti hi oma engza voing hemi hun chung hian order engzang hi ilak thei ti na ni maya som nga kan da ve ani chu ti chuan ka bek lenga ka save change nuwa delivery note te po ida theya hei I onin I on lo theya hei hi chu I du dan ani ti chuan I store profile chu ti khan a zo ti na ni settings zo ti na ni ti chuan I thil zor tur chu product a hian I da khom don ani I thil zor tur I da khom don ni masabera chuan search pia lama hian heta hian search a hian itikanga search product in master catalog ti hioma ta hian thang mai don ani search product ka hian antinan hand wash te lo hmang du lo zuar du ta la hand wash ti iklik menga han tam tak kharon lang don ani chuan hand wash ti te chiang lam pang kha master catalog a khan om sa veka ti chuan puin hamte tiangte izuar du ani chuan a hran pain etna om lea tuna hian Mizoram State Big Tan hian khang tiang local market atana zor tur chome sang mizo tonga ti na kha tuna hian kan state ho tu ten an buai pui meka tuna ri chuan a zor the hi chu master catalog mi chok hi alem ho hi aw wangena zor theya mar se tam tak omani ti chuan product tur product item tur I thlan zo huna ti hian product ti hi lo langanga tuna ka thlan chin hi chu drinks and beverage kha ka thlanga product master product catalog a khan tui ka zuar ve chin ani ka dora hian ti chuan ka zor tur ho zong kha ka set micro business patang khan ti khan kan seta ka dor settings siam na ni ber chu micro business app si ti chuan hei hi CSC Gramin e-store hi chu customer tena an lo I product te an lo en kuala an thil leina turber apps kha ne a hei hi I customer te install tir nge nga ti chuan all some de win a lei mai thei don ani ti chuan an ron order vele CSC Gramin e-store an order vele Microsoft order a hian order om chuan alo lang don ani chin khan order ka siam china ti chuan new order a hian hei ti hian alo langa a payment po cash on delivery ni wangin payment method a cash ti in ziaka ti chuan hei hi ka englo ka click ta ni order lo om vele ti chuan order kha ka pek chhuwa don chuan swipe to fulfill order ti hi a om le ta chuan ka swipe phei ta chuan ti khan order kha ka siam ta ni ti chuan delivery boy amo keimana mo order kha order tu hena khan ka va pek chat huwa khan hei hela hian direction te om veka a order na a hmun a order tu number te zong a detail om veka ti chuan order ka siam order ron siam kha ka deliver huwa swipe after delivery ti hi ka click le don ani ka swipe phei le don ni ka ti na ti khan order a in deliver ta ni ti chuan kha akal phung tlang pui CSC Gramin e-store kaldan tlang pui ani a tutorial hi achangklung lo mai thaya amaro chu entik lai point CSC official te a zo reng the ni walan rem ki maral te Aizawl district CSC
manager ka ni e